Awle, thlirtu zawng zawng te RC Official Channel atangin ni thar chibai kan han buk leh chauh a. Vawiin hi May ni 28, 2024 thawh leh ni a ni a. Tihian nimin lam atang khan nizan zan khuahin ruah sur a, Zoram hmun hrang hrangah chhiatna a thleng neuh neuh a. Tichuan kan hriat angin Aizawl veng hrang hrangah harsatna chhiatna a thleng a chungte chu kan hriat theih ang chin te kan han tarlang zuai zuai dawn a ni. Tichuan tuna kan hmuh lai mek a hi Ramhlun South a ni a, Chanmari pawh pheina kawng main road kha a ni a, helai hi UPC North East India Office chhak laia kha a ni tih kha kan han tarlang tel duh bawk a nih chu. Tichuan tuna kan hmuh lai mek a hi Republic veng a ni a tihian kan hriat theih dan tur chuan yma hall bul chiah kha a ni a kawngpui hi hei pawh hi tlang theih lovin a hnawh vek a ni tih te kha kan han tarlang tel duh bawk a ni. Aw tihian tuna kan hmuhna hmun hi Kanan thlanmual a ni leh a, hei pawh hi min let nasa hle a ni. Hian helai hi Ramhmun South a ni a UPC leh in kawmchhak kha a ni a helai hi hei hawlh nasa khawp mai a. Lai hianin zun in a awm a khami zun in kha hian a hnawl thla tel bawk a nih hi a hei hei hi zun in chung kha a nia helai eh ko pang hnaih lamah hian zun in kha a awm a chu chu hian a hnawl thla tel a nih hmel khawp mai. He lampang hi Chanmari a rawt kha a nia hian a khawi ram hun. Hei tukinah Chanmari Vaivakawn road kha Vaivakawn thlen hmaah lei in Chanmari area atangin lei min a rawn kawlh thla a, in pahnih vel a delh thla a, hei a bul ami te pawh a chhia awm nual mai a, chuvang chuan hei. A rapthlak hle mai hi chu thil thleng a ni. Chuvang chuan hei tukinah hian a rapthlak khawp mai lai hi kawngpui pawh Vaiawkawn road chhukah a hnawh vek a nih hi. Aw tun dinhmunah tlawng mar pung mai a. Hei helaia lawng chawlh buk pawh kha chin pil tawh a ni. Hmar tha pung pung khawp mai tlawng a lian leh tawh a. Tukin zingah hei tlawng a rawn mar tha khawp mai. Tui hi pung a la chawl lo va, la rawn pun belh zel a ni. A pung hi la chawl lo tawh la chawl lo maw? Pung hi la kal zel a tihian saw laia saw tlawng lei dawhkaina tur atana ban an phun kha a ni a tha lai kha chuan a sang vai vai khawp mai a tunah chuan hei lam khat leh chanve lam hnih ang vel lekin a chim tawh lo la chim lo a ni. Chung dinhmunah hian tlawng a lian mar tha pung pung khawp mai a khu lam te khawn en ula khu khu lai khu chan mari kawi kha a ni a mar tha pung pung khawp mai hei hi balu kai balu kai kha a ni a. Hei pu bawla pu bawla in a ni a hei hi pu bawla in hi rawn hnaih tawh khawp mai hei helai hi a rawn chim tawh a hnai tawh khawp mai a lian mar tha khawp mai tun dinhmunah hian len lam mak tihna rawn lian a ni. Kulikawn thlan mual a dam her lam pu than vela insir thla lampang kha nizan ruah sur avang khan a min hlauh mai aw hei tunah hian a hre hmasa piang ka han tlan khawm mek a khutah kawrpui thlengin a inhlip thla a ni. A zia lo hle mai. Tun mai khan dar ruk vel bawr khan step mel thumah tawh a ni a khi lai tlang atang hian a rawn min thla a helai zawng zawng hi vai ho awmna vek a nia tunah hian eng nge kawng an awm tih pawh hriat a ni lova tunah hian hei hian motor tam tak a awm bawk a a rapthlak khawp mai hei tunah hian ruang hi eng emaw zat nge helai hian a awm dawn a ni hriat a ni lo am dan tur hi a rapthlak khawp mai chuan helai hian concrete in a awm a hemi hi. Helai concrete awm pawh hi in hi engmah hmuh tur a awm lo tunah hian hei motor hi engmaw zat ka tih hian a awm a chuan hei khawl hmun ania kan sawi tawh ang khan eh vai ho tam tak awm ania chuvang chuanin eh vai ho zawng zawng pawh hi an awm lo vek a ni tunah hian chet ngaihna kan hre lo hei lak chhuah ngaihna awm lo tihna a mi helai a buai thlak ve aw engtin nge kan tih ang aw tunah hian helaiah hianin hei vaipa pakhat a awm a tih ngaihna kan hre thlawt lo a awm kan tlem ropui mai si a chu chu umm engtia tih chi nge aniang tunah helaiah hian concrete in a awm ania a rapthlak khawp mai hmel thum kuari ah high sikul peng bul kha a ni e khi lai tlangah te hian in awm ania rawn mam thla vek a ni rapthlak hle a ni.